Tan in hrim hrim hi chu a nuam dawn lo tih chu thil chiang sa a ni a, nimahsela tan in theuh theuh han tang dawn ila, thenkhat aia kan tan peih lohna hmun tur te a awm ngeiin a rinawm. Thenkhat te phei hi chu kan hmelma te luh nan pawha kan duh loh tur te an ni nawk hlawm a, tun tumah hian khawvela tan in hreawm ber ber nia an sawi te kan inho dawn a ni. Sawmna, Rikers Island Prison. New York khawpuia tan in Rikers Island Prison hi Rikers Island thliar kara awm a ni a, hmun zau ang reng tak niin American rama tan in hreawm ber nia an sawi a ni. Mi tang singkhat sang li vel engtik lai pawhin an awm reng a, mi singkhat sang nga vel zet leng tura ruahman a ni. He tan in atang hian mi tangte ngaihsak lohna leh namnulna hriat tur a awm reng a, mi tang leh mi tang inthah, pawng sual leh insawisak mai bakah a vengtute ngei pawhin chutiang chu an ti hreh hauh lo a ni. Hman deuh phei khan chuan security guard ten mi tang leh mi tang insual tirna hmun te an buatsaih thin a, tah chuan intihhlim nan an insual tir ta thin a ni. Nimahsela hei erawh hi chu tun hnai hian tih tawp ni ta niin an sawi ve thung. Tan inchhungah hian mi tang te chu pawl pawla insiamin a lo lut thar te chuan pawl zawm ngei ngei an ngai bawk a, tlema hmel fel fai leh chak lo deuh hlek an lo lut a nih chuan hotute nupui an zui nghal bawk a ni. Pakuana La Sante Prison. France khawpui Paris hmuna awm niin France rama tan in hreawm ber a ni a, mi sanghnih vel leng tura buatsaih ni mah sela chu aia tam daih chu engtik lai pawhin an hnawhkhawm thin a ni. Khumfa leh sazute nen building chhe tak hnuaiah chuan mi tangte chu khungkhawmin buaina leh tharum thawhna an sat theih em avangin mi tangte chu nikhatah darkar li vel chiah an cell chhuahsan phalsak an ni thin a, A chak lo zawk te hnuai chhia leh pawng sual chu nitina thil thleng pangngai a ni. Mak tak maiin ti ila a mak vak lo mai thei bawk a. Last Sante tan ina natna hluar ber chu depression niin kum tin mi zasarih vel sazutu leh thil dang hmangin an intihlum ziah a ni. Last Sante tih hi French tawng chuan tan in hrisel tihna a ni daih thung a, a hming hi thlak sak a chak awm khawp mai. Pariatna, Pitak Island Prison Pitak Island Russia rama awm niin Russia ram chhunga misual tawrawt ber ber dahkhawmna hmun a ni a. He tanin hi mi sangkhat zasarih vel leng tura buatsaih a ni a, mi tangte chu pahnih zelin room chhungah nikhatah darkar 22 leh chanve vel zet an khung dun thin a. Cell pawn lamah hian nikhatah darkar khat leh chanve vel chiah hun an hmang ve thin a ni. He tan in awmna hmun pawh hi hmun fian rial takah niin Russia rama dil lian sawm zinga tel phak White Lake dil hmuna thliar kara awm a ni a. Mi tangte hi kum khatah mi pahnih chiahin tlawh pawh phalsak an ni a, an chhungte an thiante pawh ni sela mi pahnih chiahina tlawh pawh phalsak an ni. Hetianga khawvawt vin tak hnuaiah inkhuahkhirhna hnuaia dah hran an nih avang hian mi tang tam tak hi chu an tan hun chhung zawh hma hian an lo a hman tawh tlangpui thin a ni. Pasarihna, Bengkhuang Prison Bengkhuang tan in hi Bangkok, Thailand hmuna awm niin Thailand rama tharum thawhna nasat berna hmun a ni a, ram dang mi mi tang ringawt pawh mi sawmli vel zet he hmunah hian an lo boral tawh a ni. Thai culture hian rei tak intan tir hi an ti vak lo thin a, chu ai chuan an tan hun chhunga na taka inhrem kha an thlang zawk thin. A tir thla thum an tan chhung hian nitin an ke ah kekawl bun tir thin an ni a, an chaw ei tur atan hian ni khatah chaw vawi khat chiah an dawng a, chu pawh chu bowl khat leh thlai hnah tlem te chauh ni khatah chaw an dawng thin a ni. Chu chuan malnutrition tam tak siamin zel tang te boralna a thlen hnem hle nghe nghe a ni. Ei leh in that loh avanga natna an kai mai bakah he hmunah hian tui a awm mang lova inthiarna a chhe hle bawk a. Thawktu an tam loh mai bakah mi tang an tam hle thin a, damlo te pawh anmahni khumah kawl nena thlun beh tho an ni thin a, damdawi dawn chu vana rah ang a ni. Mi tang tam zawk hi tihhlum thin an ni bawk a, an thih hma darkar hnih vel chauhah chu chu hrilhin damdawia Jackson-in an chiu hlum ta mai thin a ni. Parukna, La Sabanita Prison. Venezuela hmuna awm niin an President hlui Hugo Chavez phei kha chuan hremhmun kalkawng chhawng ngana tiin a sawi hial a, mitang singthum sang sarih vel chu mi za sarih vel leng tur tan inah chuan an khungkhawm ta thin a, an tawt lutuk ti ila kan sawi uar lo mah mah a ni ang. Inthah pawngsual leh insawisak te chu an nitin nunphunga bet tel a ni zawk a, kum tin mi zatel chu silaia inkah avang te, marijuana leh cocaine avang te in an boral thin a ni. Sum leh pai lama puihna a awm that loh mai bakah a thawktu te pawh an tam lo hle a, mitang zinga pawl leh pawla insiam gang ho chuan tan in chu an thunun a ni mah zawk. Ei leh in tur a awm that thin loh avangin mitang te chuan an tanpui te an pawng thah chiam tum te pawh a awm ve bawk thin a ni. Venezuela hi khawvel hmuna tual thi za zela chhuta tamna ber ram a ni. Pangana, Diyarbakir Prison. Turkey rama awm niin zel tang mi 744 chiah chiah leng tura buatsaih a ni a, khawvel tan in hreawm ber niin mi tam tak chuan an ngai. Human rights in mihring te dikna chanvo atana an siam bawh chhiat tamna ber hmun a ni a. A hmun rap thlak leh pawngsual tamna se lutuk hian khawvel mi te ngaihven rawn a nih tir a. He hmunah hian naupang te pawh awm ve in damchhunga tang tura tih te pawh an awm nawk hlawm a ni. Zel tang te pawh hi vawi tam tak an dinhmun chhe lutuk avang hian an lo hel tawh thin a, mahni intih hlum te, chawngei te leh mahni inhal hlum te chu engtik lai pawha thleng fo thin a ni. Palina, Cotonou Civil Prison. Africa ram te takte Benin hmuna awm a ni a, a hma mi te ang tau khan tan in hreawm tak niin mipa hmeichhia leh naupang mi singhnih sang li vel zet he tan inah hian an tang a, he tan in hi mi zali leng tura buatsaih a ni thung. He hmuna tang za a sawmkua zet hi chu an thubuai court a chingfel hun nghak a tang an ni a, court a inlan tur hian a kum a kum tel fe te an nghak thin a ni. He tan inah hian mi an tam tawt lutuk awang hian mi tang te pawh hi a inchhawk a mut tir thin an ni a, tharum thawhna erawh he hmunah hian a tam lutuk lo na chungin natna leh thil dang wanga boral erawh an thahnem thin viau a ni. Pathumna, Tadmor Prison. Tadmor Prison hi Syria rama awm a ni a, tharum thawhna lalram tia hriat lar a ni bawk. Zel tang te chunga an thil tih nun rawng tak awang leh mihring mihrinna an lak kian sat sat em awang hian khawvela tan in nun rawng ber ni ang hiala sawi pawh a awm thin a. Security guard te chuan a kha tawkin zel tang te chu hreipui hmangin an chek hlum mai thin a, an thah loh pawhin ril tramin an thih tir tho thin a ni. Kum sangkhat zakua sawmriat kumah phei khan chuan mihring zanga chuang zet chu an cell chhunga a ruala thah vek an ni. Guard te hian mihring te chu phumin an lo sawi sa lo anih chuan khawilaiah emaw ruang an lo chansawm ani tlangpui thin ti hialin an sawi. Tan in pawh ni loin he hmun hi chu tal in ani mah zawk a ni. Pahnihna, Gitarama Central Prison. Gitarama Prison hi Rwanda hmuna awm a ni a, mitang te chuan ei in muthilh leh thih chiah an hmabak tia an sawina thin tan in a ni. Mi zanga vel leng tura buatsaihah hian mi singhnih vel engtik lai pawhin an tang reng thin a, kum sangkhat zakua sawmkaw bawr chho velah phei kha chuan mi sing sarih vel zet an hnawh khawm tum te pawh a awm hial a ni. He tan inah hian zel tang te dahna tur cell hranpa pawh awm loin mi tang te chu varanda ah leh a rem lai laiah te an mu mai zel a, nisa ruah sur leh khawvawt te chu zel tang ho chuan a huain an tuar ta thin a ni. Natna te pawh lo tawk sela an inkai chhawng zung zung thin a, pakhat a nat tawh chuan chu natna chu a darh chak hle thin a ni. Mi tang theuh theuh damchhuah duh ten a tih ngaihna an hriat tawh loh awanga an tanpui te an thah a, an sa an ei zui tak mai te sawi tur a awm nawk bawk a ni. Pakhatna, Camp 22. Tunlai khawvela camp rap thlak ber hi North Korea rama awm a ni a, kum sanghnih leh 12 khan khawvelin a hmel hriat tan a. He hmun hi politics thil awanga an man khawm te an tan tirna hmun niin mi singa vel zet leng tura buatsaih a ni a. He compound an siam chhungah hian an chhung kua kua a an tan tir te an awm a, an tu leh an fa te thlenga tan tir te pawh an awm hlawm a ni. Mitang te hi tih duh dah a sawisak an nih mai bakah enchhinna experiment atana hman thin an ni a, nuclear test te, bomb te leh an damdawi siam chhuah te chu heng mitang ho ah hian an enchhin ta thin a ni. Tunah hian he camp hi an la kalpui reng em tih hriat a ni chiah lo a, a chhan chu satellite atangin a lan theih tawh loh vang a ni a, nimahsela a ruka la kalpui reng tho ni chuan ngaih a ni. Engpawh ni sela khawvela tan in rapthlak ber pawl chu a ni reng tawh dawn a ni. North Korea hi chu tlem chuan a buaithlak deuh chu a nih hi. Awle kha kha tun tuma khawvela tan in hreawm ber ber kan en ho theih te an ni a, han tan ve chhin chakna te kan nei em le? Entute chung a lawmthu ka sawi e.